Mizo idol atanga kan mel shet thakima la thararon neya idol nu khan video ala siam lawin ka hriat so lo chon alo siam to chon milongai dam se ti chuan mizo idol a kha chen a thlenga azai thiam ti kan thria chuan thakima hi tu nge ani chia kan en pheyang le KHUAVANG CHINCHHIAH thấu thẳng đón réo mày mình bấm nó bọc bọc mấy EDM KHUAVANG CHINCHHIAH anh em khi KHUAVANG CHINCHHIAH hay là han rồi này cắt mày KHUAVANG CHINCHHIAH tour model aron thang del rất Anot sang like chu Thakima hui chu anal reng ole tun ka ngai thak china chuan Thakima thatna ber la ani lo ani don lo em o ti chu ka ngai dan ania amaro chu ti chung chuan hai tun lai chuan I ke chu ka lo cham thak na ni ta lam ni mo music video han lam te tin khami music a beat nge ni EDM ang chi te khati ang kha lelama chuanin a that ve na chu live a hena poimo ta live performance a hian khatiang lam la kha chu nei chu tha ka ti reng tho tin an lam thei boka chu ti rol chuan ama ro rowa chuan Thakima bi ka chuan a sak thiam ber chi la chu ani don lo em o ti na chu ka neya chu ti rol chuan ka soyang khan khati lam po kha alo ti thei viawa tin live performance a that thin heng ho hi mo le music chu moi kho mai kan soile zuai ngami lo thra thiam nu Thakima a that na berani lo em kati rual khan keima chuan Thakima hi chuan hei tlema la muang lampang mut nge ni min keima ni ngai thak nuam tur ang chi khati ang kha ma hi chuan a thiam ka tia heng po hi ma se ka be sai ai tak chuan a lo thiam viau tho mai tiang lam po hi mo biang sum hey oh hi chu nal reng mo le làm rồi nó rồi ô còn là ngoài thật chiang mẹ lâu
engi thu khóc buồn cả suất thì miệng lâu đi mà lại hàn thì tắt đủ lên số mấy nè top there mấy cái này tùy đón sao a bit chu the weekend te po min ti hre chuak lek lek don lam tro em po ni se ka so yang khan thakima a thiam ber chi chu ani lo deuin ka hria maro chu aron lam thei mai te tin khatiang hlatle ma hla tho thang lampang aron nei te tin soyang khan an lam hal theya khang song song ka thlir ka chun a le lama chun music video ringot thi ngai tu ange ni music video bak hi kan ngai tu tel angai na chen hi oma ke chu ka hlo cham ka ti khamo an live performance a hian tam takin tu na mi po hena pui ka ringa chu wang chuan chu tiang zong ka thlir ro chuan a tha ka tia ha tiang ron ti chuak hi ti chuan em po ni se hi chu amoi ka tirenga thakima bi khi chu mo a hai no te kha anal rau ka tia nakina hla dang tha deuh deuh te pola ron te chuak zel tura be se yang ale ti khan kan du to khanga video danga kanin mule don ya